Chuan vawiina kan zir turah chuan inward arrangement a ni tawh ang. Inward arrangement kan tih awmzia chu a hmaa kan zir kha chu outward arrangement a ni ta. Outward arrangement chu a pawnah zel ti hian a thar apiang kha a pawnah kan dah ta a ni. Inward arrangement chu kan rem hmasak ber kha a hmasa char char a awm ang a, a dawt kha a dawt leh char char a awm ang a, a pathumna kha tikhan ih enge a indawt dan kha danglam dawn lo a nih chu. A chumi awmzia chu a chhungah zel kan rem aw. First step ah a hmasa berah step one ah hmasa berah pakhat emaw pahnih emaw kha kha chu question a zirin kan rem ang a. A dawt leh ah ahh khami chhungah a ding lampang zawkah kan rem dawn tihna a nih chu aw. Hei a chhungah chauh kan rem dawn inward arrangement ah chuan. Chuan outward nen hian hriat pawlh loh tur a nia. Outward nen a chaw dan a inang dawn lo va maw? Inward arrangement ah chuan a tlem berah pakhat tal auto or self arrangement a awm thin tih awmzia chu inward arrangement bikah chauh outward ah chuan a theih ve lo maw? Inward arrangement ah chuan entir nan Self arrangement awmzia kan sawi ang. Entirnan, ascending order of 34729 lo ni ta se, 34729 number te hi ascending order in dah rawh a rawn ti ta a ni. Machine input output angin kan ngai ang. Step one ah enge kan dah ang? Two kan thlang ang tiraw? A te ber kha ascending order a kan dah dawn avangin two kan thlang ang. Chuan a bang zawng kha 3479 kha kan copy thla dawn ta a tiraw? Two kan ziak anga 3479 kan copy thla ang. Amaherawh chu a next step, step number two atan khan step number one ah chuan two kan rem a, a bang zawng 3479 kan dah a. Chuan step number two ah two dawtah three kan ziah a ngai ta tiraw? Three kan ziah a ngai mahse two step number one a two, three, four, seven, nine kan ziah khanin Ascending order in a lo rem sa vek tawh kha kha auto arrangement chu ni mai aw. Kan rem dawn a, mahse step number two awm thei lo. A chhan chu step number one ah zo nghal vek. Number khimi i two chiah khi kan rem a tiraw? Two chiah kan rem a, 3479 te hi chu 3479 a awm sa ang ang kan copy thla tawp, chu chu kan follow dan tur pangngai a ni ta. Two chiah hi kan thlak a, 3479 a ngaiin kan copy thla, amaherawh chu an lo dik nghal vek ta a ni. Question atanga hetia kan han siam rih ngawt khan kha kha self arrangement awmzia chu ni ta maw? Chuanin question te kan chawk anga inhrethiam chho zel anga self arrangement hi inward arrangement a pawimawh lutuk mai a nia. Chuan auto arrangement chu hemi ang 3479 rawn inrem ve ri ngawt dan anga te hi auto arrangement awm kha kan zawng anga kan chhinchhiah nghauh nghauh ang. Kan zawn dan tur chu A vei lama elements te an in arrange vek tawh chuan amah kha auto arrange a lo ni ang tih kha tin ka rawn dah a. Umm in vawikhat hriatna anih chuan hriatthiam a har deuh mai thei a, example hmangin kan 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 sawi fiah dawn nia aw hei chu an vei lampang vei lampang chiah four vei lam chu enge three tiraw seven khimi ascending order of Three, four, seven, two, nine tih khi en chhin ta ula. Seven vei lampang chu enge three leh four tah a vei lampang a te kha kan en ang a, a vei lampang a te kha an lo in arrange tawh chuan amah kha auto arrange in a rawn awm ang. Chu chu lo chhinchhiah tawp ro. An vei lama mite amah a hun a rawn thlen khan maw amah an kan rem hun a rawn thlen khan a vei lama mite kan lo rem vek tawh chuan amah kha auto arrange a rawn ni ang aw. Chuan Inward arrangement chu outward arrangement nena a in an lohna chu element sawm lo awm ta se maw i word te number in chawhpawlh vek ang kha sawm lo awm ta se step khatah operation khat zel lo perform bawk ta ila step sawm ni awm tak kha tiraw step khatah operation khat zel khati khan kan ti dawn ta ni amaherawh chu Ten steps ni awm tak tura kha seven steps ah te a zo thei a, a chhan chu auto arrangement a rawn awm thin vang a ni ta a. Chuan i step khatah pakhat zel kan sawn a, a dawtah pakhat kan sawn leh a, kan sawn zel a, ten elements awm chung si khan seven steps ah te rawn zo thei, a chhan chu a then a kha pathum vel kha maw. I amahin a rawn inrem a, khami step kha kan a inrem a kha step hranpa bik kan pe lo a nih chu. Amahin a rawn inrem a, kha kha chu kan ring tawp a inrem a kha. Chuan outward arrangement ah hetiang ang hi chu a ngai ve dawn lo va maw? Outward arrangement chu kan sawi tawh kha aw, inward nen chuan a danglam hlak a ni. Chuan example awl deuh mai ka rawn dah a hei hi an en vang vang teh u. Kan en vang vang em? Hei, i input ah chuan treat, win, celebrate, house, game, sports, trophy a nia. Output en leh phawt ta ila step number 5 hi maw? Win, trophy, treat, sports, house, game, celebrate a hmasa bera kan ngaihtuahna rawn awm tura chu A word te hi pakhat mah an inthlak lo tiraw? Win chu hei win a nih ang tawpin a awm a, trophy pawh hetah a awm a, hetah a awm, treat pawh hetah a awm a, hetah a awm. Engmah inthlak a awm lo ni. Alphabet emaw word emaw rawn inthlak a awm lo a, a nih chuan an position chiah inthlak tihna, a level a hniam tihna a nih chu aw hei ih a level sang deuhah chuan entir nan ih eng nge a output ah khanin a then rawn inthlak te kha a awm ve thin ta maw? Chuanin hemi ah hi chuan a hmasa berah eng nge kan rem tak le? Win tiraw? E chumi hmain win trophy treat sports house game celebrate te hi eng nge? Engtia inrem nge an nih? Descending order Descending order in an inrem tih kan hmu thiam em? WT T ah pawh treat leh trophy, sports house, game celebrate, ascending order in descending order in kan rem. Chuan a hmasa bera kan lak chu enge win tiraw? Win hi hetah kan la a, chuan a bak zawng chu treat, celebrate, house, game, sports, trophy an kan ziak thla leh tawp a. Step number 2 ah win Win hei inward arrangement kan sawi ah chuan step one a a hmasa bera kan ziak kha a hmasa bera awm tluan par ang. Chuan step 2 ah a second hei hi kan rem ve leh ta a ni trophy hi. Trophy kan rem leh a chu descending order in kan thlan kha aw win zawh ah trophy chu kan thlang ngei ang. Trophy kan dah a a bang zawng treat celebrate house game sports kan ziak. Win trophy a ngaiin kan ziak ang a, a dawt leh rawn awm tur chu treat. Mahse treat hi a awm sa tawh tiraw? A awm sa tawh. Kan rem ngai miah loin hei chu auto arrange a rawn ni tih kan hrethiam nghal mai ang. Chuan aw aw sports sports hi kan rem leh kha taka kha auto arrange hi hetiang anga A pangngai a rem phei chuan maw hei tuna ih kan method hman tur ka rawn sawi ahh engtin nge niang kan method hman tura hi machine input output lo chawk ve tawh thin ina in lo chawh thin dan nen kha chuan A innawm hleih dawn lutuk a chhan chu tunah hei treat hi auto arrange a ni a chhan chu win leh trophy chiah kan la rem a tiraw step number 2 ah chuan treat hi chu a awm dan tur ve hrim hrim in kan copy thla ta a ni chuan step number 3 ah treat hi chu kan rem dawn ngei mahse lo in rem sa tawh a lo in rem sa tawh number 3 na a rawn awm sa tawh chuvang chuan kan kal kan a kan rem a ngai lova sports kan rem ta a chuan a dawtah win trophy sport treat sports ania house kan rem leh a celebrate game tiraw chuan game leh celebrate kan la rem lo a tihian kan interchange chiah a hei hi output a rawn ni ta a ni. Chuan a logic kan ziah thin kha in every steps one operation is performed in inward arrangement step tinah khan operation khat zel kan perform a one two three four five six seven seven elements a awm a five steps chiah kan mamawh hetah hian khat hnih thum li nga ruk sarih Seven elements ania five steps a ni ve kher dawn nge dawn lo chu kan hre chuang lo a maw? Kan en zel ang. Chuan descending order in kan la a tiraw? Descending order in kan la win kan la hmasa ber a. Hetah pawh kan input ah hian kan descending order in kan la ve dawn tihna a nih chu. Chuan hei nichina ka sawi tho kha ka rawn dah nawn leh a. A vei lama elements te an in arrange vek tawh chuan amah kha auto arrange chu a lo ni ang tih awmzia tak hi kan sawi fiah ang aw. Chuanin umm engtin nge niang enge kan tih hmasak ber tur chu descending order kan zawn a ngai tiraw? Descending order ah chuan enge rawn kal hmasa ber ang? Yellow nia tiraw? Yellow number one ah white chuan red purple umm tihianin hei hi a hring hi 6175324 hi ka rawn dahna chhan chu kan thlan hmasak ber tur kha number one pe ta ila hei a rough ang a nih chu nakinah step ah chuan a pawimawh dawn chuang lo a mahse step number kan pek hunah a pawimawh dawn a maw a chhan chu thlan sual palh kha a awm ve thei a yellow kan thlang hmasa ber ang a dawtah white a dawtah red a dawtah purple a dawtah orange chuan green blue a tawp berah hei celebrate aiah hian blue rawn awm ang tihna ang a nih chu maw chuan enge kan thlan hmasak ber tur chu step one ah chuan hi yellow tiraw one a rawn awm ta a chuanin step number two ah white kan thlang ang two hi step number two ah step number two awm dan tur chu yellow white chuan a tawp lampang kha a rawn awm leng a tiraw step number one ah chuan yellow chiah kha kan fix anga a bak zawng chu kan copy thla tawp ang a step number 2 ah yellow white a rawn awm ang step number 3 ah enge niang red kan thlang ang tiraw red chuan step number 3 ah chuan 1 2 3 angin a rawn awm ang yellow white red aw chuan step number 4 ah purple yellow white red purple 5 ah orange Yellow, white, red, purple, orange kan step dan awm dan tur chu rawn ni ta. Chuan hei taka hi inward arrangement a auto arrangement kan rawn tih kha a rawn awm dawn ta a ni. A chhan chu step number 6 a kan ziah tur chu green hi ni ta mahse 5.1 kan pe ang. A chhan chu eng nge? Hei a vei lama elements te an in arrange vek tawh chuan amah kha auto arrange a lo ni ang kan tih kha maw? Green hun chu a rawn thleng ta a ni. Step number 6 ah green hun a rawn thleng a, mahse a vei lamah, vei lamah engmah neih loh phei chuanin amah kha auto arrange chu a ni nghal dawn tihna a ni ta. A vei lamah engmah a nei lo a, 6 pe ve lovin 5.1 kan pe ang. Step number 5 ah a in arrange ve dawn tihna. Step number 5 ah orange number 5 pangai neitu dawt chiah in a in arrange dawn tihna a nih chu aw. Chuan 6 kan thlang tawh a, 7 na hi blue nia tiraw? Chuan blue hi en tau la, a vei lama mi te kha kan arrange ve ve tawh em? A vei lama mi te yellow leh green te hi step kan pe ve ve tawh a tiraw? 1 leh 1.5. Step number 1 leh step number 5 na ah te an inrem ve ve tawh. Chu taka chu auto arrange kan rawn sawi kha, a vei lama elements te an in arrange vek tawh chuan amah kha auto arrange kan tih ang khan blue pawh hi step number 6 ah awm thei lo a, step number 5.2 ah kan dah ang. Kan hrethiam em? Hemi tih dan hi kan hrethiam em? Zawhna a awm em aw? Auto arrange hi pakhat kan la ti leh dawn a, mahse a standard a sang deuh vek tawh dawn a maw? Hrethiam e, nghah kan tia, midang hrethiam lo kan awm em? In hrethiam vek tur a ngai ang, i rawn sawi loh chuan. I auto arrange tak kha vawi khat kan sawi chiang leh lawk ang aw. Chhan chu nakinah sawi nawn leh te lo ngaih takin hei step number one ah yellow ah a veil aw step number one chuan kan sawi leh ang yellow kha step number one a rawn ni dawn a tiraw a nihna chhan tur chu descending order in kan thlang a yellow rawn kal hmasa ber chuan yellow vei lamah green a la awm A green green a la awm avang khan a vei lama mi chu a la in arrange lo. Chuvang chuan step number one pangaiin kan pe ang. Step number two ah white kan thlang dawn. White vei lamah inrem lo tam tak an la awm a, chuvang chuan step pangai number two kan pe ang. Chutiang bawkin 3 kan pe thei a tiraw vei lamah an la inrem inrem lo pathum an la awm green, blue, orange te an la inrem lo. Chuan purple kan thlang leh a tiraw purple vei lamah pawh la in arrange lo an awm nual avangin step pangngai kan pe ang. Number 5 ah pawh vei lama mite blue leh green an la bang a step pangngai kan pe ang. Chuan green hun a rawn thleng ve ta chiah a step number 6 kha. Vei lamah engmah nei lova chuvang chuan step pangngai kan pe ve thei lo. Number 5 kha a va tlawm a ngai a nih chu aw. Chuan 5.1 kan pe ang a blue hun a rawn thleng ve leh a mahse a vei lama mite yellow leh green te kan lo rem tawh avang khan five step number 6 kan pe thei lo a step number 5.2 ah angah kan dah dawn a nih chu. Chuan 1 2 3 4 5 te hi step pangngai an nia chuan 5.1 leh 5.2 te hi step number 5 zingah automatic in an rawn tel ve dawn tihna a nih chu aw. Next ah kan kal ang how many steps are required to get the final output? Step engzat nge? Step pangngai kan neih chu step nga tiraw? 5. Hetiang ang a chhana hi chu kan kal zung zung tawh ang aw chan chu hun a duh hun kan hmang rei mah mah thin hetiang chhan nan hian. Step sang ber chu 5 ania hei 6 6 a han kai miah lo 5.2 pawh hi 5 ang tho ania step angah chuan aw. Which word is exactly between orange and purple in step 2? Step 2 engtinge kan ziah ang le? Step 2 kan ziah dan tur chu 1 leh 2 kan ziak phawt a tiraw in hmu thei ang hei a hnuaiah hian ka rawn dah hi. 1 leh 2 kan ziak a 5.1 5.2 5 3 4 te hi kan copy thla ang 1 leh 2 lo zawng kha. Chuan hetah hian orange leh purple te han zawng teuh leh orange leh purple chu orange chu 5 purple chu 4 an inkar a awm chu eng nge 3 3 chu red chiang em? Which of these will be step 2? Step 2 chu ni. Step 2 chu ti hian a rawn awm ang a tiraw? 1 maw? Aw answer chu aw 1 a chhan chu step 2 chu chinah pawh kan ziah tawh kha 1 2 5.1 5.2 hemi ang hi in chhui anga 1 chu yellow 2 chu ti zel khan.